ole ka chanela ka lo lom le feka cheu tunjuma chuanin movie munom tak mai wish upon ti kan clear ho le do na ni tu khat chu Johanna Shannon chuan puana thil phone hi bollo boma alo paya chumi hnuwa afanu tler chu cycle khaltirin awi max sport chuan tler chu alo zui ve det deta hetianga nun hlim om tak an nei emo kan ti lai hian alo ni reng lo anu chuan har san tam taka tok thina ma se tler chu no pang mai ani awang chuan anu hlim lo na po chu a hmu pui ngai lo ani chutia cycle khal so a hole chuan van doi thak takin in chunga anu lo in ok lum lai chu a hmuta tat mai no pangte mo tan chuan thil rap thak takani anu thi atanga kum tam tak liam hnu chuan tler po chu lo thang lian ve selin tu khat chu mangchi awangin ron har hlol maya anu thi na awang khan ama a ngongala nei ani te chuan a pa po na kina na thok turin a chuaka chumi hnu lo ka tler chu school lampana in khal chuak ve bokin kalkonga chuan Mrs. Daluka le poga sate chu atok poka chuti lai tak chuan kar pakhatian ron su chepin ma setler chu alowin herson mana abulbol lobom chu asut pha tabok chu kar khaltu chu an skula mei chelar le in la hai ve tak darsi khalalo ni nge tler chuan a khu pil chu na tiviawin ma se school chu a hun taka a thleng ta thawa school a thlen rol chuan an school bula bol lobom chu apa ten an lo haya chu thil mu chuan tler po a zak le mai lungni lo tak chunga pan hnain chatiang thil an school bula ti ve lo tura alo shil thin awang chuan a thin rim hle boka ma se apa Jonathan chuan eng thil ma ti sola nei lo thu alo shil chumi hnuwa apa thian pa kar chuan tler khup liam chu hmu in tler po chuan apo ga sate in kota a accident chungchang chu a shilta a chu vele apa Jonathan chu lom vak lovin ogasa chu biak po lo phal ngai lo ani chutiang ani wang chuan tler chuan po ogasa biaka phal ngai lo chande chu zotin ma se apa chon thu dang lo soipui daya chumi hnuwa thian pa nen chuan chutlai chuan chhuwa san tabok chumi ni vek chuan tler chuan a thian te pani jun le meredit te chu zomin school corridor a chuan banner chuan lo tara ma se chuti lai chuan meiche sual tak darsi bok khana thil in light chuan lo vom sakin a thian pa tailar chuan alo nui so bok chumi hnuwa classroom a an omhnu chuan rain lo langin an banner tar laia thil thleng wang khan alo hnem ve mola tler po chu chuan alo tilom hle chumi hnuwa tler chuan star ruk pa Paul chu vamel zewin chuti amel thei ringot po chu alo tleipui ve em a chuti mek lain le lama Claripa Jonathan ale a thian pa te chuan bolhlo chu lo la hai ve mek zelin music box dang dai tak hian charta a school lampanga po chuan Claire le Darcy te chu lo in hmuthiam lovin an lo in suala zelai dang te chuan lo a phurin thla an lak sak bok Paul chuan an sirtir tu nu theltum chu lo puin in sual te chu alo thel ve bok ani chumi tlai chuan Claire chu Mrs. Daluka te ina anin sual awanga mai vung luk chung chuan a lut koya Mrs. Daluka po hi lo fel hle in tur te chu Claire lo siam saka chumi hnuwa in a thlen chuan apa chu po na lo thu in present thadeu mai akhuma ada sak thu alo shila ti chuan a room lam chu pan vatin Chinese ho music box apa charkha alo nia ta chuan anei tu te du thu sam pasari ati puitlin sak thei thu alo in siak bokani ma setler chuan chu tiang thil lampang chu a oi zong ani lo wang chuan alo uk sak lem lova alem zia lama chuan apakai san ta ngalani chuti alem zia lai chuan a thian nu meredit chuan ron texin social media a lut vat tur chuan a ron tita a ti chuan lut ngal vatin ta chuan Darcy in an in sual live video alo post reng chuni in chu mai po ala du tok lo Claripa bol lo bom highlight chu post booking tongkam musit tak tak chuan thua ziak tel boka Claire po chu chuan alo ti thin rim kher mai chumi hnuwa chan tur ka nei chuang lo ti in music box a thu in ziak te chu awa chiar non le ta a
Athin rim em wang chuan Darcy chu troi ral vek turin awista a. Chuti awis zon nu chuan Claire chuan ui Max chu pon lama an hut chiati chu hre chuak in kongka avahon chuan ui chu ngoi reng hian alo om renga. Claire in lut tura ati po chuan lut lovin music box chu alo thli reng ringot mai ani. Claire po hian a hriat mi alo chu music box chu atak nge ani ti le awis pakhat zela chuan amanatan dunna pakhat zel pek ngai ti chu. Chumi zan chuan Claire mut lai chuan in music box chu ama hian alo in hong ringota. Music hadam thlak tak chu aron ri chuak bok. Second ray lo te hnuwa in khar le mai in Claire ro chuan engma a shelo. Ti chuan a tuk zing po alo in her chuak le ta a. Darcy chu dar thalanga lo in enin a hmaya ran nung ei choina ni om tak lo om chu a hmuwa. Ti chuan hlau thong hle in damdoi in lam chu a pan nga la. Darcy din mun chu school pumpui pon lo sheto in an lo soi du hlom hle a. Chuta chia chuan Claire chuan Darcy chunga thil thleng chu a music box ti nge yani chu a ring hlel tarum roma. Chumi hnu lok chuan Darcy thiende chuan an thian nu dam lo tran pui nan poisa chu an lo kon kwal vela. Ma se Claire thian nu Meredith chuan enga tan ma angai lo tu chu a lo soi khum deuh mak ani. Chumi tlaya Claire ina a ho hnu chuan a music box arin hlela wang chuan thla chiang takin a lata a. Chumi hnuwa a ui om lo chu hmu in zong tur chuan a chuak le nga la. Ta chuan a ui chu anin hnuaya thi a hmu in sazu te chuan a taksa chu an lo eya. Te chuan Claire te pa fa po chuan an ui Max thita chu tuar na hle in an phuma. Claire chu trapin an ui chu anu thita ina a thil pe kani wang chuan a lo ui ngoi ani. Atuk zinga chuan Claire chuan a Chinese teacher chu hmu in music box a thil injection khat te chu lelin sak turin a lo tia. Amaero chu pa chuan ancient Chinese te veka a inzia wang chuan a hriat mai theilo thuin a lo shila. Scholar hopan mai tur chuan a lo tia ni. An thu soi chu a classmate pakhat Ryan Khan a lo hriat ve awang chuan Claire chu ron hmu in a kazenin a pui thei thu chu a ron shil ta a. Mase chuti anin biak lai chuan Ryan thian pa pakhat chu lo kalin Claire chu meiche tha ani lo ti zong chuan a ron soya. Anin biak na po a ron ti top ngal. Chumi zan chuan Claire chuan social media lama star pa pola account te chu a lo check kwal vela. Ti chuan enga mo ngai tu chuak zukin a music box lam chu a pan nga la. Paul chu alaka tuiral zoi tur chuan a wisle ta a. Ti chuan a tuka chuan Claire chu lo in rem fel velin. Chuti lai tak chuan Paul abula lo ding reng chu a hmuta thuta. A bial nu a om ve reng ti po shelo ang mai chuan Paul chuan Claire chu a ron petlum vel hle a. A bial nu lo la po alo lom fak lo. Chuti mek lain Mr. August po kha in pola lo tum meka. Chuti lai chuan batap chu nga chuan tol thluin a lu chu a so ta chora. Aron thole chuan tui her hona in tole ngalin a thizui ngalani. Ti chuan music box chuan Claire wisti hlotlin nan nun na dangalak belle ta. Claire chu school ban nuwa ina a ho chuan apo ga sa athi thu chu a shata a. Chu chuan a lo chong hle. Chumi nuwa apa chu a vuina huna an kal le kal lo tur chu zotin. Anai ro thil ta chu ending tak omang mo ti ta chu alo ngai tu neu newa. Chu vele apa chuan kha putar pa ro khom tu tur zinga an tel velo tu thu chu aron soi chiang ngal hle ani. Chumi nuwa Claire chu a room lama chho tumin kalkonga chuan apa bung ro then khat chu a suta a. Ti chuan thin rim hle in apa chuan nom nok a seng lu reng awang chuan a lo lom vak to lo ani. Amai ro chu apa Jonathan chuan lo uksak lem lovin chu chuan Claire thin po chu ati urzual tula. Chu tiang chu an din mun alo ni ta ka wang chuan Claire chu a aya din mun sang sok chu be sein music box om na lama bok chuan a kal le ta a. Ti chuan a pu oka sa chuan a ro te chu ama hne na lo hnut chia vek tur chuan a wish le ta a. Chu tia a wish atang chuan hun tampo ala liam lovang tia apa Jonathan chuan kola dong ta a. Ta chuan Claire chu pu oka sa ro zong khom tu ani thu chu an ron shil ta thut mai. An thu hriat chuan ati ham hai lek so kan di. Ti chuan man hmo taka an bung ro te chu in khung felin putar pa ina chuan in suan lut ta a. Claire po chuan a pu oka sa poisa te chu mang ngal huawin
an thian ho te chuan an bazar vel hama chumi tlai chuan a voi khat nan tler chuan music box lo in play chu a mu ve ta a chutia in play lai mek chuan Mrs Deluca in lampo lo langin silhmuna bol lo hi final call chu a on palta a asam chu a hi bet ngal bok of te chu tum buai hle in ma se off lei thailova ti chuan a luvun te chu in hi kin ring ru tliak rop chuan a thita ani atuka chuan Jonathan chuan Claire chu anu lem sia te chu alo mu tira an pahnih chuan Johanna in tha chan te chu an hrethiam lo hle ani chumi hnuwa Claire chuan anu ang chia aron ni ve a hlau hle thu chu apa shilin mase apa chuan anu chu mi that tak ani thu a shila ano panlaya hun she oma ton wang mai ani ti te chu alo shil boka Jonathan chuan anu pui Johanna chu thuruk lian tak thi thlak lel tir tu anei te chu aring thina chu ein ti hlum chan ani te chu aring thina ni mase chu arin dan chuan Claire om chu alo ti nom pha chuang lo zana chuan Claire chuanin apa in saxophone anu thi hnuwa avoi khatna na tum le ti chu mu in alo ti hlim hle a ti chuan zan hun te chu an man zo hnu in mutna chuan Claire chuanin mangdom lo tak nein music box kha alo muwa ron har thutin chu vele veranda a tu emozong chuak zok lai hlim thla chu awa ngal boka ti chuan tunge ti hriat tuma akhuma tang tho chuak ngal vatin mase chu tlai mun vela chuan tuma muta chuang lova sin tot le alo langa skula chuan Paul chuan a bial nu lola chu alo then ta nge a chumi hnu loka Claire chu chuapoya asom sui ta ngal chat bok senior Skevens lama kalpui te chu somin mase Claire chuan alo in ngai to masak pot tur thuin alo changa class ban hnu chuan Claire chuan rain chu akasin china hena kalpui tur chuan atita a music box chungchang chu Zofia adu ani ti chuan china chu muin an mu chuatak chu music box in a wish ati hlotlin zong te chu anei tu in ati bo emo apai bo emo midang hena a shalani chuan na bo chop chil ve ngal don ti chu ania chu pa ka chu music box lo nei masatu te po shele zelin ngei che pakhat lu mai chuan alo nei thina an chung ko chuan shilho om le in kai chon ol sam tak nein khung shan ngalan nia ti chuan an thuak te po lo chevek to in rel tram wang chuan a chung te chu an thiveka lu mai che chu dam chuakin an chunga an thil ti awang chuan a thin rim hle a tempul lama kalin phu balak nan di sari le zan sari chu awa tong chaya atopa ram hoi pakhat yo goi chuan alo chang ta nge ani mase lu mai po hi anu rei fak lova kum sang khat zako somni pangni kha na indi hlum ta tho ani ama ero chu lu mai hi thon thu chuan an pathuma chana be sei ang chu ala phushu zo chuang lova anwaya number in ziak om zia chu an la thei chuang lo ani ti chuan china chuan hril som zelin boxa thu mal then khat te chuan music a top rual chia chuan engmotak a thleng don ti a entir thu aron shileta a mase anrin dan chu adik nge dik lo fin fianan a thla chu la in a chen pa pakhat chu a thon ta ngala an na an zo fel nu chuan Claire chuan lo puiwanga alom hle thu china chu shilin an chu ma deu chuan china chuan ka sin rain chu Claire chu poya som ngei tur chuan lo shil ruvei zal zala an ho ko nga chuan Claire chuan pa le a chen pa bol lo singa lo ta le chu mu in apa chu awa chu chal ta ngala Claire po chuan pa in engthil chia nge adu bel ti chu hrethiam to lovin chumi san vek chuan in thlen hnuwa music box ne na chuan apa Jonathan chu zapoi om taka che to lo tur chuan a wisle ta a chuti mek lain jina po chu music box chungchang sir cheng chuan alo la buai ve mek zela chuti azir chian lai chuan lai chu ron thim thutin a hril hai hle a chuti rual chia chuan Claire te in lama music box chu alo in play ve chia bokani Claire thil wis po chu thleng dik ngalin apa chuan tun ma angin saxophone chu aron play le ta a masele lama china chu lo che boy to hle in rai ne na anin bek lai chuan a phone chu a thlau ta a music box chungchanga a hmu chua po chu a hril man talawani chumin hnuwa in chung lama lut le in thim singa chuan awak kuala chuti lai chuan in chui palin milim kizuma chuan awa in thil tlang ta zot mai
ti chuan music box chuan nun na dang ala le ta ani atuka chuan rain chu china nen anin biak laia atop tak dai awang khan tlo tura kal ngalin ta chuan pona a phone lo let bal chu muta a ti chuan in chung lama tlan lot thuain china ruang mu chuan a thong hle ani nakina chuan school lampo lo lang velein clear le pol ta chuan loin ngai zong pa ngai to a chu chuan a thiante makti po alo hlo hle class lampana clear a kal lai chuan right and khan in tokin rain chuan thila wislo chu alo zot nga la chumi hnuwa china a thi thu shilin a thu hriat thiam lo po kha alo hriat to thu a hril boka du tu saman chu rimoy to purwala thi sen manga pek turani tina ani thu tlera ron shilta a masetler chuan alo wis treu to ti chu soidu lovin china thina awanga ator pui hle thu a hril hnuwa akal santa a break light chuan clear le abial pathar pol chuan clear thiante chu thlo thla in an pahni chuan thilan ei duna clear po chu music box zuna chuan a waita emoti mai turin atel lo chuan alo tlei to meu lova ina thlen vela chuan school ami te ngai nadle hriat lo ber ni tur chuan a wish le ta a chuan chumi zan chuan pol chuan ron texin party na a kalpuya chuan a ron soma ti chuan party na chuan kalin mi te chuan VIP yang mai chuan an lo dong sung thle a pol po chuan clear chu avoi khatna na fopin clear chuan aduna ala hlimber tum ni hialin a hria ani mase chu a hlimna chu mangchia wang bok chuan lona in ron thlak le ta veka amanga chuan anu in o hlumang chi a alo in ok hlum lai mu ani ti chuan to hlopa ron har chuak zokin chu vele tu emolo en thla a thla lo lak sak tuan omti chu a hmule ta hala ti chuan thin rim hle in ponti faina man rolo in tum chula in zui ta hala mase kong laka apa ato thut wang chuan a phuchiang hle apa Jonathan chuan engthil chi ange ati chu lo zotin tu emolo en thla thin tuan thu chu a hril ta a chubin hnu loka music box anei atanga thil thleng vek ani ti chu a hret chuak ngal bok ti chuan music box chula in a thuk ru ta ngala chuti mek lain rain po chuan music box chungchang chu alo la zir chiang ve mek bok ani atuka chuan clear chu Mrs Deluca te ina akal chuan arwang sil huna lo le tereng chu muin a phu chiang kher mai nakin dewa chuan clear chuan music box chungchang le an hato dan te chu a thian te a hril ve ta a mase meredit chuan alo oi lo na sa clear chuan soisom zel thawin ama wanga bidangan thi awang chuan in thiam lo na hlirin na khata chu wang chuan music box chu paibo mai tur chuan alo ti ta a Jun til shil chu pom man hle in zana chuan music box chu payatum ta a mase chu ti lai tak chuan a pa saxophone play thom chu hria in athil nei da chu hun rei lo te chung tel channel du le ta ka wang chuan pailovin ala lut le ta zoka chumi zan vek chuan clear chu senior scavens lama pol le a thian dang te nen chuan an kala chumi hnuwa kar chunga chedunin chu ti lai chuan clear chuan ama lo en thla thin tu chu pol nge yani ti aman chuak ta a chu chuan clear om chu ti nuam to lovin pol chu thena thu a fa lak bok mase pol ero chuan kalsan mai atum hau lo chu ti lai chuan in lama music box chu lo in play le in chu ti rual chi chuan Jonathan chuan a fanu clear chu kho chua sana akal sok angai thu ron shil ve chi aboka ti chuan in khal zelin atlanak lo lai chuan a motor ke pakhat chu aron puak ta pop mai chu vele kara tanga chuak ngalin ave en fia ngala chuta ake churun per chuak le tanolin motorina sut nuwa azona tak chuan ron per let le a mase ahun taka alo kun hiam man sham senior scavens lampo ron lang le in meredet chu mobile games khelin chong som ni parukna chuan alo om ve meka chuti mek lain in hnuai lama clear chuan music box ala nei reng thu zone alo shil ve mek boka chumin hnuwa meredit nena tang chuan kol dongin elevatora atan thu aron shila puina lo zong vat tur chuan aron ti boka mase chuti anin bek lai chuan elevator hrui chu ron chat thu tin atata a ti chuan meredit po atahlum zui ve ngal clear le chun te chuan an hmela an hlau thong hle ti hriat taka lo thli rengin
Jun chuan thil thlen chan chu tler wang vek ani thu tler a ron hrilh ngal boka. Rain po chu ron lang ve thua in tler chu apartment lama a hruai ta ngala. Chuta chuan music box a number chu military ID number ani thu hrilin Arthur Sens ti mingpu ne na in kum kai ani thu chu a hril ta a. Arthur Sens chuan music box hi alo nei thina. Awisha man zo nuwa ama le ama alo in thatani. Chumi nuwa Lawrence Hart ti mingpu chuan kol vele in achungte an thi vek nuwa at pha boka. Chumi nuwa mi te tlo po thei lo tura in khung sangin ta chuan mei kang na satak wangin alo thi pha le boka. Ti chuan top nan rain chuan wish pasari te chu an man zo nuwa ramhoi pakhat yo goi chuan an thlara walak ve tur thu chu a hril tel boka. Chuti lai chuan pol po chuan lo text ve rengin ma setler chuan a ngai saklem lova. Rain chu box ta thatna konga pui tur chuan a som ta ani. Ti chuan meya te chuan halin ma se akang thei lova. Dubaw liana chut po chuan omzia om heklo. Ti chuan tler chuan a thuruk na mun nga ya bok chuan da let le ta zoka. Zana tler a mutlai chuan pol chu lo lang thutin tlerin a lo narwang chuan a ban chu a zeita a. Tler po chuan a bial pahnui tan chuan ambulance chu a lo awsak ve ngal bok ani. Atuka chuan an music box ta that a lo botak da yawang chuan tler le rain te chu an hril hai hle a. An mang an na ti zual turin benglam chuan Mr. Ogasan kum som te meu mai chi apek to lo wangin an nei song song chu an chu sak le ta a. Ti chuan an in nga ya bok chuan kir le in tler po a ma anun nga ya bok chuan a let le ta a. Chumi di chuan tler chuan skula chuan chu hmuin a music box a lo la reng ti chu hmu ta a. Ti chuan thinrim taka va chu sak ngalin jun po chuan lakir to lo tura ti na lo zui ve ngala. In chu boy in chun chu stepa alum pha ta a. Chu thil thleng chu rain khan a lo hmu ve reng ni in tler chu ngai tu na film tak a man lo wang chuan a ron hawa. Music box chuan thil tha athlen pha lo ti te chu hrilin ma se tler ero tol kir le tur chuan a kal thui ma to. Chu baka rain chuan a kal tir lo ani chuan a wish pahni la bang chu alaka a man tur thu te chuan a vo ngal boka. In ho vele chuan tler chuan engkim a thavek ti chuan a ma le ama ein hril non tlut tluta. A music box a mang le to lo ani chuan engkim a that le mai chu a ring ani. Ma se arin dan chu adik chi angem le. Adik lo zia tilang zual tu atan tler chuan a wish chu ein sum thei ngang lo wang chuan a mang le ta a. Ta chuan adu kha lo in that lo se ti in a wish ta ani. Chumi hnulo ka anu chu a room chunga ron lutin tler birthday mang man chia chuan thin a tanga ron let le a. Tler chuan anu a hmu le thei chu oi lo hle in anu ein ti hlum le tak lo awang chuan nau pahnih po chu a lo nei man to a. Ti chuan a birthday chu chung ko in hlim takin an mang ta a. Ma se chumi hnulo ka tler chuan anu lem zia te chu hmu chuakin music box kha a lo nei thin reng ti chu hmu chuak ta a. A movie tira Johanna in puana tuam thila pai tak po kha music box ngai kha alo ni. Ti chuan tler chuan thil sia te chu shefia warin pona apa te thingzai lai chu apan ngala. Apa chu a thian pa laka tol son vat tura vati in ma se chu ti awa au wang chuan apa chuan alam ron hoin ake ada son wang chuan leilon chu a cheta a. A thian pa chuan a balance lawin Jonathan chu aron sei tapok mai. Ti chuan a thi zui ngal bok. Thil thlen dan awang chuan tler chu thinrim hle in music box chu a huat thu te chu a hril mola. Chumi hnuwa a wish hnung beratan apa in a charma chia nia hruai let le tur chuan a ti ta a. Chu vele tler chu amutna atang ron har zokin adu tu sama thleng dik ti po a hra thiam ngal boka. A wimex thita po kha a khuma lo bok ve rengin chumi hnuwa merediti o po a hrele ta a. Chupa ka Mrs. Deluca po kha po na a hmuzui le ngal bokani. Ti chuan a pa le a thian pa te lam chu pan vatin apa in a hmu ma chuan music box chu vazong hmuin a thukru ta ngala. Chumi hnu chuan tler chu school lampana kalin rain hne na chuan music box chu a peta a. Hong ngai reng lo tura ti in phum bong mak tur chuan a ti ngal boka. Chumi hnuwa rain chu va fop thutin zanria kil po ya som ta boka.
มาเสียอเลียดเลลำจวนดาร์ซีคานมุตระรอนสุดจอรินเคลร์จูอเลงลบะดาร์ซีจะเชียนเขาปอดจูอชงงาเลอันนี้ที่จวนเคลร์ปออวิสนุ่งเบรมันโจตากวังจวนมิวสิกบ็อกซ์จวนนุนนาอลาเวตาอันนี้a movie top na chuan rain chuan clear shilangin music box chu phuma lo tuma ma se achunga chu hretsak ta hle in a hong ta a ta chuan music box kha mu in wis pasari ati hlotlin sak thei ti chu a chu chiar fuwa chu chuan a beng ver hle in anui ta ver ver ani ole ka video thliu tu song song te in zawai chunga ka lo me video dot lea kanin mule theu don nia